voina kan movie ho le tur chu sin Ultraman ti kum sang ni somni panhian ti chu khani monster alien tak tak kai chu an ti te chu Japan a ronin larin Japanese sipai te po chu an lo beilet ve ngala vanei thlak takin mihring te chu an malte te na lo that ve thei zela ma sen lo lana piang chu an chak zual tel telemoti mai tu kan ni thung tun tu ma chuan kai chu chuan thingtlang kho pakhat bulami po a grit chu ron beya mi puyom nai ho chu lo in sa sengin sipai ho po chu bulgam hnoya chuan an ron in kul ve ngala kai chu research team te chuan chu monster chu lo zir chiangin monster chuan chu kho zo lo ti chatran ve mek bok team ho chuan chu kai chu mu thei lo nan siam thei ti re lo te an kha chuaka avun lan dan chu du danin a lo thlak danglam the ni re lo te a monster chuan power grids dot le chu wathlang le a team lam chuan electric power zong zong a hi blue ti kha chuakin chu chuan kai chu ti chak zual hle a abula thilama piang chu ti che chun zom le ta ni sipai ho chuan monster chu tha nge ron tumin missile tam takin an ron kapa ma se kai chu chuan la oma hnai ti lo kha thiamin electric power mang chuan missile zong zong chu lo kap puk veka ama zong aya thin rim chuan abul vera thillom chu ti che chun zom le ta ni ti dan tu khalawa team ho anin ngai tu buai lai chuan kai chu specialist sin che chuan chu khuwa chuan mi panau pang pakhatala om ti kha chuaka wachan tumina chuak ve ngal bok re lo te a team ho chuan news danglam tak an dong le a thil thlok mak tak hian chak takin khovel lama ron pana leya na taka ron tlain abula kai chu om chu thil puk chuan ati thlok lop bok sinje po chuan no pang chu thei topin ven himalo tum ve a chuti lai chuan makti takin sipai ho chuan an thil mu chuan lo clear vungvunga mihring pian ang nei lian tak mai Ultraman an ti chu mai khukara chuan lo dingin kai chu na lo mu chuan a electric power mang chuan a lo phu ve ngala ma se beina chu nga ma lo ngai lo thung re lo tan nuwa Ultraman chuan kai chu chumuang chang in avapana a electric power chu hip sak sel so kalo ni monster na hnelo zok ten khret chuan intibowin tlang lampan ya tlan chia Ultraman chuan a kutron pharin mihring ho po chuan energy chaklu tu ka pai ten lo kha ve thei bok Ultraman chuan a power chak tak chu kap chuakin a pia tlang zong zong chu kap che phei veka kai chu lua tak chuan vaka fuin chu chuan thilpok na taka siama a khopum pui chu tinghing loi the ni Ultraman chu na voi khat beya tlang le kai chu kap dar ngal veka mihring ho po chu chan him ta ni athil ti chita en kol vungvung no chuan Ultraman chu sang taka thlok kang thuta mihring ho rei daga tang chuan a bozui ngal bok maktak main sinjia po chu lo la thilowa mi panau pangkha ron pomin hun himlama pan puya mase kai chu na ron be tang khana mi je danglam to in a teammate asumi po chuan makalo ti ru hleya chutian in biak laklo lai chuan kai chu dangin an pul hnaya khuwa ron be leya mi pui ho po chuan lo chiai boina sale to hle sipai lam po chu bul hnaya an vain kul le ngala monster chuan ange te tuman chui ngal bok kai chu chuan nuclear station lama pan mek ti kha chuakin nuclear act chia va hi patum malo nia mase chu chuan apul hnai khuatan chena na sa taka thlen the ni monster chuan lever pain lehnue tang fa pan zela Japanese sogar chuan American te puina ngenin an bom bang chuan kai chu lian tak chuan ron beya mase ang tia tampo bom chu thlak ma se monster chuan anga tan ma lo ngai lowa American ho chuan poma zo to wangin thlantur dang nei lovin an tlan let leya Japanese sogar chuan tingai na kheto lo hle re lo ta nuwa kai chu chu lei hnuai tanga ron chuaka nuclear station lampan chuan ala kal chhun som sel bok team ho chuan tingai nan khret to lo wangin engtin ma vati boi tura kya va chuan tuma ma se sami chuan sinjia lo om le to lo te kha chuak thoi bok sinjia chu ma chawin ram hnuaya chakta ka lo tlanin a device sanglam tak mang chuan Ultraman a khana in siama ma se tuna chuan rong senin a trial tel to thung midang hovin 2 million takan ron mu chuan makan ron ti hleya Ultraman chuan boro ka thlokan san ngal bok chuti lai chuan kai chu po chuan nuclear facility chu lo vathleng towa alu mang chuan building chu va ver chian veka tumani vanei thlak takin
Ultraman chu hun taka ron thleng thei hlawa boro ka chuan virkualin monster chu na takina tlo let lopa mase chu chuan kai chu ti thinrim zualin Ultraman chu ron bei phei bun buana alu vir thei mang chuan ron norin banga nor beta thange tumru hle arin beina chuan facility chu ron nor chiat tel zela wangin Ultraman chu na thei to pina tlo let lopa man mota kai chu va chel ngalin boro ka thei virkuala tlanglama chuan na takina paita ni mase maktak main monster chuang tin mala chuang lowa amel dik tak ron tilangin Ultraman chu ring takina kham khuma relo tan huwa monster chuan energy la khomin laser maktakin Ultraman chu ron kapa mase Ultraman chuan ron peina chu lo dang thei lawin energy ron phu chua chu lo hip sak zela mong changin kai chu lam chu vapan phei-bok anin bei laklo lai chuan Ultraman taksa asen lai chu ron hring tana apo ra hlo ve zel ti na ni vanei thlak takin kai chu omna chu hun taka va thleng theya alu atak chuan a thei to pa vatnekin kai chu chuni ko khelowin a tlungala chu Ultraman chuan ram changa lain monster lian tak chu choi kanga boro ka thlo kan puin khovel pona thlo bo puita ni mi pui ho nan lo mu chuan Ultraman an khovela chan him le ti chun kha thiam ngala chu million tak chu an lam tang nge ani tian kha thiam ta ni tim ho chuan be san valet le a sinjia lom le dai to tian khret chuan makan ti hlom hle tim ho chuan office an lut ngala chu million tak chu khoi tang lo om nge ti khret chuan tumani chuti lai chuan news le internet chu Ultraman chu na lu khat ne hle to bok ma se thil tang kai pakhat man mu chu bel main an computer zong zong chu ron thi thuta an research zong zong po chu bo ngal vek ti na ni be sei bu takan lai chuan midang lam tak pakhat zagap chuan ma aron in lar thuta chumi maktak chuan Ultraman ang chin planet danga tanga ron kalani thu ron soya prime minister biak loka du thu ron soin maktak main zagap chuan an computer file bo to zong zong chu alak let sak le veka an lama tanga ni ti rin tir nge tumani relo tan huwa Japan prime minister chuan thil thlen dan chu lo hriain alien nena meeting nei chu ram tita zagap khan Japan sarkar chu technology thatak kai chu beina tu ro faradu wang lo nia mase chumi tu chuan Japan chu alien te thun hoi an omangai thung sinjian chu thua hret chuan zara pa chu rin ngamani lo ti kha thiam ngala a tho pui pa chu team te pa hret tir turin a tir ngal bok midang va khil tu chuan a thrian pa chu man mo takin a chuaka mase sinjia chu alien chuan ron pe ngalin a thil ti ron in rol buai lo turin a ron tia alien ho thil tumper chu Japan chau puya mi hring zong zong thi mang vek theina tur in do na cho chuani mi hring te chu dam ve renga tan chuan an hlau om zia thu sinjia chu khilin ni kho khelo na siama chu ta tang chuan a khoi bo ta ni relo ta nuwa kai chu research department te chuan news maktak an hria Ultraman in an khopui ron bei thu ni sipai lam chuan an theyang angalo bei let vein bom tam takin Ultraman chuan vakapa masen beina chu million tak tan chuan engma ni lo thung chu thilawang chuan sarkar chuan thlantur dang nei loin alien nena in ram siam chuan ram tita Ultraman chuan dan thei pha an be sei wangani mase sinjia chu mun pakhata phur beina lo om mek ti ron lang chuakin aron har chule chuan zera pakha bula lo oma Ultraman lema khan lo in siamin mi hringten khovel chanhim tuwa ama an ngai theinan khopui khawa be lo ni chu mai chu du tok lovin zerap chuan sinjia Ultraman 90 chang live video kha internet a upload ta sinjia chu mo suan te tani pha ngal bok masian khriat lovin asami chuan Ultraman a in siam na device kha lo kol renga manani ma in sinjia khan lo thon dai to ni asami chu sinjia thian pa khan a ron be boka sinjia omna khriat thu ron hrilin sinjia khan a omnan ron chui theinan nuat nut chia zel lo ni anun hut chia mang chuan asami chuan sinjia chu va zong ngala chuti lai chuan Ultraman lem chuan khopui chu lo bei le mek bok relo te nuwa asami chuan sinjia chu va zong hu thei lawa man mo taka va pan nain an thun na chega tang chuan va phela Ultraman 90 channa po kha pelet le ngalin sinjia chu alien kha vadang ngei turin ang en bok masen in biak laklo lai chuan kutlian tak hian anom na building chu ron ti chia asami chu ron manin Ultraman lem chuan tham lo mel takin a kuta kenga
và nei tlak takin Sinjia chuin siam danglam ve le ngalin alem lo changtu beitung chuan in ring hle Ultraman na thian nu alien a keng ti khriat chuan apuma na takin atlowa asami chu leya tlak ma chuan man le man khramin leya da thla an mel ma chu beitumin avapan nai le ta ni relo te nuwa million tak pahni te chuan in beitana Ultraman chu chan thazo ka tana wangin amel ma chuan thlobo sen atuma mase Ultraman chuan apor chak tak chuan lo kap manin borwa ka na takina kap ka nga amel ma pa chu building lian taka tlain ani na dik tak chuan lang chuaka zera pa lo ni reng ti chu mi puite chuan an khat chuak ta ni Ultraman chuan man mo takina vapan nai le ngala mase zera pa chuan apor mang chuan lo be le thuta chu hun chu gam changa lain tlan bo tu mi thlok kang le ngala Ultraman chuan hnung loka zui ve ngal bok vanei thlak takin zera pa chu han man thei hlawa boro ka chuan an thei to pin an be chhun som le ngal bok mase Ultraman chuan a laser beam chuan a ka fu le thei hlawa zera pa chu thei to pin apowak mang chuan a lo in veng ve a chuti lai tak chuan Ultraman chuan a energy dis mang chuan vomin a mel ma pa chu lai taka vom phel ta ni mi pui ho chuan mang ti takin an lo clear thupa Ultraman in khovela chan himnon le tian khrengal bok Ultraman chuan mi khringte na sa takin pui ma se mi puite chuan ani na diktak an khriat to wangin sarkar pumpui chuan Sinjia zon be pui chuan thlak le a teammate te zongzong po na tangan cholti ri bok chuti lai chuan an team captain chuan news magdanglam takadonga man mo takin po na vatlan chuak ngalin million tak dang an va hmua chunu chutu dang ni lovin asami kha lo ni team ho chuan thil dik lo om ti khathiam ngalin asami chueng ma khelo ang hlea a teammate te takngel poron khreto lo voile khata asami chuan a kut lakangin abula building chu be thuta mi pui ho chu hlawin an tlan chena sa le hle thil danga ti chiat le zel ma chuan van lama tang chuan o ring tak hian chu thil chuan tir na chawani thu le Ultraman lo po million an chan vek thei thu ron soya chu omak tak chu re chi atia asami po chu ron in herin leya tluwa ni kho khelon om sui ngal bok chuti lai chuan midang ho chuan asami chuan lo phur beta khopuya beile thutan hlau wang ani mase team te chuan ani na pa ngai thlak let le ngai nan khelo hleya engian ti lengan ngai tu lai chuan midang lam tak pakhat Mephilis an ti chu ron lang ve hlola alien ani thu ron soin chupa chu asami lian taka siam tu kha lo ni mi pui ho chu Ultraman a technology man ang kha ko muin chu thil mang chuan mai chalian tak po chu ani na pa ngai a thlak let le a asami chu ron har chuk lein engma thil thlenga kha to lowa alien te chuan chu technology chang kang tak chu Japan sarkar chu offer an du wang lo ni a chu gal thum chu sipai ten man ti ran ni chuan Japan chuan osam takin khovel puma ne thei don ani maselet le a Mephilis chuan chu gamlal ber chu ne du thu a soi ve thung mi khringte na aya be na lian thamjok khovel pon lama tangin an tok thut thei tian khret chuan Japan Prime Minister chuan thlantu dang nei lovin alien offer chu pomta ni relo ta nuwa Mephilis chuan Sinjia chu vazong mua Ultraman a in thlak danglam thei chan zongzong a khian vek thu a khil bok thil nina lo lang chuakin Ultraman khovela ron kalma sak ber tum khan thilpung na tak wang khan Sinjia kha lo thitowa mase Ultraman khan ti dam le do wangin Sinjia ne na taksa chuan zom tira chu thila tia wang chuan Ultraman planeta andan khau tak chu po changal bok Mephilis chuan million tak le mi khring in zom the ni chuan beta box mangin mi khring te chuan ti len thei tu thu le sipai chak takan siam thei thu a soya Sinjia na rom han na khret chuan a pom thei lo thu le tharum pom han ngai don se a dan ngei tu thu a soi ve thung mase Mephilis chuan mi khring te na offer an pom vek to thu chu khilin ti thei engma nei to lo thu a khil ta ni relo ta nuwa alien chu ram khoi tu te ne na anin mu khom na tura chuan a vakala chuta chuan Mephilis chu Prime Minister tharni nan hlan ani chumi mana chuan alien chuan a beta box chu ron phora ma sen clear thup lai chuan kutlian tak hian an box chu ron lain an roman na ti top tumin Ultraman kha lo om ve reng to alo ni chu thil chuan Mephilis chu ti thinrim hlea ani na dik taka ron in thlak danglamin Ultraman beitur chuan lian taka in ti chang ve ngala an pani chuan zuang sonin Ultraman chuan a energy disk mang chuan ava voma mase beina chu lo dangol sam hle Mephilis chuan a laser mangna beilet ve le a
se Ultraman chu na hun taka lo dang ve man kham chu vele me Phyllis chuan va pan na in na takina va peta anin sual tran ta ni se nuwa anin sual chuan om zia vaka nei lo ti kha thiamin an puang nei zong zong chuan anin kapa se me Phyllis chu chak zo ka tangin Ultraman na mi hring taksa chu chaw to hle vanai thla takin Ultraman a thi ma chuan me Phyllis a chuan tuai moin an lo thlir rang ti kha chuaka anin beina chu ti top ngalin khovel optumna nei to lo thu ron soya Ultraman na khret chuan a beta box chu pelet lain me Phyllis chu boro ka gal chun som ngal bok kai chu researcher so po chu an thrin pa ngai ven chuan an ron thleng ve chia ma se chui zui tu gai omlowa agal lai ba kan ron muman lo thung Ultraman chu sin je thina hmuna khana lo fakal leya mi hring nena inzom ma thlanna chan chu uluk takin a ngai tu non bok ama a anin beina ron ti top tu kha an planet atanga local ve tho Sophia lo nia Ultraman an dana po chia ta wangin an planet a khroilet le tu ga local ani chu ai po thalo jok chu alien te chu na gal thuam til ti thei tak pakhat ziton an ti mangin khobel chu ti chiat fe kan tuma mi hring te a in ti len man ruwa tho ve the wangin an tan an lat nok thei an rin wang ani se Ultraman chuan Sophia ngai dan chu pompui lowa sin chen no pangchan nan anun na hlana tang khan mi hring te fel thei zia khriat to wang ani Ultraman chuan ama chawa thana ngai don ani emo anun na po chan ngai don se ziton chu dan nge yatumani reilo tan nuwa khol mak tak ziton chu khovel pon lo ka thlok kuala mong changin robot lian taka in siam dang lampok khovel mun khang khang atang chu thil chu lang theima se khovel ro ti chevek tu turani ti tuman an khelo thung sinje chu train te bula valet lein ziton chu gal thuam chak tak solar system pumpui po ti chevek the ni thu asoya ma se mi hring te nuclear gal thuam nei zong zong po in chu robot chu kap che zo dor lo ani thlan tur dang an nei to lo wangin sinje chuan file pakhat hi a train te chu pe a pona va chuakin Ultraman a in siama ziton lampan chu na thlok ta ni relo ta nuwa robot lian tak omna chu han thlenga a thei top chuan han bein energy dis ta chu na voma chu vele mel malampo chuan ron beilet ve ngalin Ultraman chu thei top in lo in veng ve bok ain venana energy zong zong a man ve ka wang chuan mel malam chuan khovel lama chak takin an kap thla Ultraman chu atmosphere a chuan tlalutin mi hring pa ngaya ron chang leya tuifin re ta zuk tlata ni vanai thlak takin sinjia chu dam chuak thei hlawa ma se anin beina wang khana din hmuna thalo hle Ultraman a hlo cham thu chu prime minister po chu na lo khra ve towa mi hring te chan himna engma ti then nei to lo tian kha thiam ta ni zitonin khovel ti chiat nana energy tam takala khomek lai chuan sinje train te chuan a file pack khan lo zir chianga ta chuan alien thiamna changkang tak tak lo amin ti mo chuan chu thil chu ziton ti chiat nan an man thei nge an be seya van boro ka chuan portal han siama chu robot chu dimension dang de thon bo an tumani relo te nuwa sinje po chu ron har chuak ve hlala atim te chuan an thil tum chlo khil ngalin vana portal han hong tur chuan Ultraman chuan mamo alo nia ma se chu chuan dimension dang daya sinje chu thon tel mai thei thung ma se sinje chuan anuna hlan chu poya ti lo hlea mi hring te chuan unna aya da poimo dai zok wangani sinje chu pona va chuakin a train te chu mang tha ani na dik taka chuan in siamin khovel pona han thlok chuaka ziton han hnai deuh nu chuan dimension dang daya kalna portal chu honga robot chu pan ding ta ni Ultraman chuan ziton chu han thleng thei hlawin black hole ang tak hian robot chu hip ngala sinjia chuan a thei topin thlolet le tum ngal bok ma se a energy tlem chak ema wang chuan thil dum chuan a hip lut tel ta ni mi hring ho chuan van lam chu lo thlerin Ultraman chu thil tuma hlo tling ten lo kha thiam ngala ma se chu miom zia chu an then pa chuan chan thlen don ti na ni ma sen khriat lovin Ultraman chu lo dam chuak renga
Sophie khan a hun taka ron chan chu ka lo ni Sophia chuan khovel ti chiat chu lo du bik lova mi hring ten dam ven la thlak lel em awangin agil go thlak le lo ni maktak mai in Ultraman chuan an planet a kir le ai chuan khovel la cham re thlanga ataksa chu sinje hne na hlanin sinje chu ti dam le a khovel chuan hmalam huna veng him tu tu ka nei le pha ta ni relo te hnuwa sinje po chu kan har chuk le a then te ho chuan lo tin hual thapin a movie chu top ta ni